Krista leh Kohhran hote Pentecost ni thianghlim chibai Lal Isua Krista hmingin ka buk cheu a, Pathian in inzavaiin Thlarau Thianghlim in luahkhat cheu rawh se. Amen. Taksa lamah chak loh lai tak a nia, hei khawsik er er tunah pawh hian mi tuam mek a, nizan pawh ka zaikhawmna lam ka tel ngam lo va, hlauh mai a. Nia ka sawi lo ang kan ti takna chu mahse han sawi lan zawk thain kan hria a, Aizawl damdawiin lamah te in check up in ka han kal a. Tichuan, tih tur ang ang te ka ti a, tunah hian la tih hleih theih loh buk ngai. July ni sawm vela ka chan tur a awm a, chung ang hma bak te nena lo haw chu ka nih avangin ka taksa a fit lo hle mai a. In rilru in tawngtaina lamah te pawh khan Kohhran ho ten min lo pui ta ula, vawiini hun te pawh ka chak a, ka phur em em a, chutih rual chuan taksa lam avang zawkin duangin ka hmang thei lo ang tih ka hlau hle a ni tih te kha hei kan sawi hmasa ni sela a tha ange. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Tirhkohte thil tih bung hnih chang khatah hian kan chhiar anga bung 11 lamah kan pakai tur a inngai ila tha ang e. Chhiar ang. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zain hmun khatah an awm khawm ta vek a. Tin, thawk leh khat an van ata ri thlipui tleh angin a lo thleng ta phut a. Tin, chu chuan an thutna in chu a ti khat ta vek a. Tin, lei te amah insem darhin mei angin an hnenah a lo inlar ta a. Tin, an chungah chuang thava an zain thlarau thianghlimin an khat ta vek a. Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a tih leh tirhkohte thil tih vek bung 11 chang 70 ah hian chhiar mai ila a thui lutuk ang tih kan hlau deuh a. Chuvang chuan program siamtute Bible chang rawn tar lang kha kan cut mai tur a inngai ila tha ange. A thuin a tul angin kan sawi chhunzawm mai dawn nia. Chhiar chhunzawm ang. Chutichuan Lalpa Isua Krista han rin ve leh Pathianin a thil thlawn pek min pek ang kha an hnenah a pek ve a hnu. Kei tehlul hi Pathian hnial rual ka ni em ni? Pathian hnial rual em ni ka nih? a ti a. Chung thuan hriatin an ngawi ta a, chuti anih chuan Pathian Zentel te pawh nung atan sim a phal ta a nih tak chu, tiin Pathian an fak a. A thu kan chhiar te Pathian kan za hnenah Thlarau Thianghlimin mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Pentecost ni sermon Thlarau Thianghlim harhna tih kha kan thupui tur a ni tih kha lo hre nawn leh ta ila. An hrawm e. Awle. Pentecost ni kan tih hi a bul khawi atanga lo kal nge eng tawng nge tih te pawh han thu thuak thuak ta ila. Greek tawng atanga lo kal a ni a, Pentecost tih a ni Greek tawng lamah chuan. Tichuan Pentos kan tih te, Penta kan tih te, Pentateuch kan tih te pawh kha panga lehkhabu panga tihna a ni a, Mosia lehkhabu panga kha Pentateuch tih an koh kha a ni. Tichuan hei hi Exodus Bung 12 thu ah kan en chuan. Kalhlen Kut atanga tea ni sawmngana an hman thin kha a ni a. Tawi te tein history lam kan hriat sa te pawh a ni ang a, han sawi tel thuak thuak thain kan hria a. Tichuan, chu mi ni kan tih chu Aigupta ram atanga an chhuah ni, Kalhlen Kut atanga tea ni sawmngana chiah kha a ni a. Chu chu Thlai Thar Kut, Pawl Kut te pawh an ti a, chumi tanah chuan an hmang ta a. An hman danah chuan Aigupta atanga Kalhlen Kut an hman Aigupta atanga an chhuah atang khan chawlhkar ni sarih, chawlhkar khat kan tih, vawi sarih inchher chhuang a kha vawi 49 a ni a. Tichuan a vawi sawmngana tur ni hmasa ber a kha Pentecost ni atan an hman. Chu ni ta ni. Chu chu anmahni Hebrai tawngah chuan Shavuot tih a ni a, chu chu kar te, kar awl, kar laklawh, kar puitling ni lovin kar khat bul tanna tur atana kar te sawina atana chu chu an hmang a ni. Chu mini-ah chuan thlai thar te an keng khawm a. Tin, chu mini hmang tur chuan a Bible-ah phei chuan an duh uluk khawp a, Beram, beram no pasarih, bawng pa pakhat. Tichuan, kum khat hnuai lam beram pa pahnih, kel pakhat a hnuai lamah sawi thla diat diat a, chung anga chu chu miniah chuan in talh tur a ni, tiin kan Pathian hian Israel mite hnenah khan a lo ti a. Chutiang ni sawmngana Kalhen kut atanga ni sawmngana kan tih taka chu Pathianin thuthlung lui hun laiah khan a mi Israel te hnenah a tak ni siin amaherawh chu thuthlung thar kawl lo eng tura Thil ropui tak lo thleng tur entirna atan hmang siin kan Pathianin he Pentecost ni hi Juda te a lo hmantir tawh, a lo hmantir thin a ni. Chu chu an sawi tak ang khan eh Vawinia keini Kristian ten a Mizo te ngei pawhin a Pentecost ni tia kan hman tak a kha a bul lo chhuahna chu ni ta a ni tih kha hmasa in kan han sawi lang duh ta sela. Tichuan Kristian ten thutlung thar enga kan hman ve dan erawh chu engtinge kan hman kan tih chuan Lal Isua Krista thih atanga ni sawmngana kha a ni ve ta thung a ni. Hei hi Lal Isua Krista thihna kha sual bawi ta kan chhuahna te nena entirna Aigupta bawi a ka ta kan chhuahna te nena entirna thil thuhmun hlimthla a taka rawn inprint chhuahna chu a lo ni a. Chu mi hun chu Tirhkohten Jerusalem-a an hna Thlarau Thianghlim an channa ni kha a ni a. Lal Isua Krista thih a thawh leh atanga ni sawmngana kan tih taka kha vawiin ni ang hi a lo ni ta a ni. Kan Pathian remruat dan hi a van makin a van fing em ka ti a. Thil tam tak Pathian thuah hian a inphum a, hriatsen loh chhui chhuah rual loh thil mak hlirin a khat a. Engvangin nge chu mi ni ah chuan beram a talh tir a, thlai thar kut a hman tir han tih te? Vawinia hian thutlung thar engah awmzia nei vek a lo nih avangin chumi awmzia inremna tur atanah chuan ti hian tawi tein kan zep tel leh lawk ang a. Pen a Pente kan tih chu Penta te pawh an ti a. Koste a ni leh ta chu chu sawmnga tihna a lo ni leh ta a. Pentecost kan tih a kha ni sawmngana tih a lo nih angin nichina kan sawi tawh ang khan. Genesis bung khat thu kha ka en leh ta ila ti hian a sawi a. Ningana ah chuan Lalpan a thil siam te, ramsa te, chungleng sava te a siam a ni tih Genesis ziak ah khan min hrilh leh ta a ni. Nilina thil siam ah chuan entu lo awm sela, chu entu chu chhun chunga roreltu leh zan chunga roreltu ni rawh se, a ti a. Nilina kan Pathian ina entu a siam rual khan Adam atanga kum sanglina chiah chiah khan kan Lal Isua Krista aw hmangaihna khawvel entu kan tih taka kha khawvelah a lo kal a. Tichuan Kraws-ah Juda-ten an kheng bet a, an khen beh atanga ni sawmngana kan tih ang chiah khan Lal Isua Krista kum sang lina ni lina lo kal a kha Juda-ten an kheng bet a. Tichuan kum sang ngana kawl lo eng a kha Zentel chungleng sava leh ramsa te ni ngana siam anga Lal Isua Krista khawngaihna avanga khawvela hnam tin ten chanchin tha an dawn theihna hun khawvel a lo inhawng ta a ni. Chu chu Pathian thil tum ropui tak lo inphum ru a lo lan chhuahna chu a lo ni ta a ni. Kan Pathian thu hi a van fing tehlul em tih kha tukvainia hian kan zir chhuah ka duh a ni. Chuvang chuan vawiin ni anga hi lo thleng ta lo sela. Tirhkoh te nun te kha ka ngaihtuah a, an ngaihtuah awm awm mang e aw ka ti a. Lal Isua Krista kraws an kheng bet a thi tawh si a, a tho leh tih pawh an hria, mahse chakna reng an nei si lo va. Lal Isua chanchin tha hrilh a, Lal Isua Krista tana nung tur khan. Chuvang chuan Lal Isua Krista tan an nuna chanchin tha an hrilh a, rawngbawlna hna an thawh theihna tur chuan thuam thar an ngai a, tihchak an ngai a. Chumi tihchak an nih theihna turin he Pentecost ni thlarau paina tiam kha nghak turin Lal Isua Kristan a zirtirte hnenah a chah uluk em em a ni. Vawiinah pawh hian thil chiang ta em em mai chu Lal Isua Krista thlarau tel lo hi chuan mihring hi kan va han ho em ti rawh u. Engmah kan va ni lo em ti rawh u. Mihring chakna hi chuan Pathian ram tana tang ve tur hian tih theih a van nei tlem si em ti rawh u. Chumi avang tak chuan he Pentecost thlarau hi ringtute tanah hian a van pawimawh tehlul em tih hi kan Lal Isua khan a hrechiang hle a ni. Pa thil tiam a lo thlen hma chuan Jerusalem hi lo chhuahsan suh u, Lal Isua Kristan a tih kha a vawiin ni ang hi a lo ni ta a ni. Unaute u, vawiinah hian kan rilru awm se tih ka duh em em chu. He Pentecost ni hi Ringtute tihchakna, a zirtirte tihchakna atan chauh em ni kan Pathian hian a lo sawi? Israelte hnenah a lo pek le ni mai lo ve. Vawiinah hian kan rilru a cham reng se tih ka duh chu Lal Isua la zirtirten vawiin ni angah hian Thlarauah thuam thar lehna an dawng a, chakna an dawng a. Pathian hnen ata a chakna thil tih theihna thuam that lehna an dawnna avangin khawvela an tlawmsan tawh rawngbawlna hna thawk leh turin chakna a thuam tharin an lo awm leh ta a ni. Pathian fak an awm rawh se. Vawinia hian tun ang hun taka hi Lal Isuan a zirtirten thuam thar dawnna atan an hmang a nih si chuan unau duh tak tun hun vawiinni hi i tan chanchin tha thlenna ni a ni tih hi vawiinniah hian inpawm nawn leh ka va duh tehlul em. Chanchin Tha thlenna ni a ni. Kan sawi tak ang khan Leviticus lamah te, Exodus lamah te kalhlen kut hman dan min hrilh a. Kalhlen kut hman dan min hrilh a, kalhlen kut atanga ni sawmngana ah thlai thar kut kan tih a kha, tunah Pentecost kan tih a kha an hmang tih nichinah kan sawi a. Chu thlai thar kut hman a nia chuan beram in talh ang a, bawng in talh ang a, kel in talh ang a. A ziak hnuai lama kan chhiar zel phei chuan ti hian a ti a, Chu chu Lalpa tana rimtui tak a ni dawn si a, zu ti tlat a mawle. Unaute u, a thlai thar kut Pentecost ni lo pian chhuahna bul Thuthlung hlui lama an hmanna nia chuan ran an talh a, chu chu Pathian tan rimtui tak a lo chhuak ti rawh u. Chutiang chiah chuan vawiin nia hian he Thuthlung thar enga Pentecost nia hian nang leh keia vawiina kan kal hlenna tur van beram no an tal tawh si avangin vawiin nia hian dawidim khawvel dawidim tel lova nang leh kei kan kut ve theihna tur atan leh Pathian lama rimtuia kan lo chhuah ve theihna tur atana keimahnia haw aw thihsan ngai thihsan ila kalsan ngai kalsan ila Pathian ram beiseina nen he hun i vawiin hian i hmang teh ang tih hi ka inchah duh tak meuh meuh a ni. He Pentecost ni i tan chanchin tha thlenna ni a ni. Sual ngaihdamna ni atan a lo hmang teh khai. Sual kalsanna ni atan a lo hmang teh khai. Siam thar lehna ni atan lo hmang teh khai. Thlarau a chak tawh lo thuam thar kan lak lehna ni atan a lo hmang teh ang khai. Tirhko te chuan maw Pathian ram chan tur a chakna an nei tawh loh hnuah vawiin ni angah hian Lalpa Thlarau Thianghlim thuam thar an dawng a, khawvel hmachhawn turin chunglam thuam thar nen Lalpa rawng an bawl asin. Unautu, vawiin hian ka chak lo i ti lo ang. Kei chu engmah ka ni lo i ti mai lovang. Nichina Bible kan chhiar takah khan mawi ka ti em em mai. Tukina ka inbuatsaih laia ka mittui ti tlatu pakhat a awm a, chu chu hei hian i kan chhiar leh lawk teh ang. Tirhkohte tildih bung sawm pakhat chang 17 thu kha a ni a. Aw, tihian sawi mai ang aw thu ka hret khat tho va. A fiah theih nan tirhkoh Petera rawngbawlna chungchang a ni helai thu hi a rawn chhiar a chhiar tur a rawn dah tel hi. Tirhkoh Petera'n rawng a bawl a, Kornelias inah amah chu Jentail mi a ni. Juda ho chuan Jentail miten khatih hun lai rawngbawlna an chhim ve kha thiang lo ah an ngai. Helai te hi ka rilru tukinah chiang takin Pathianin mi rawn pe a. Kan hotuten Bible chang thupui an rawn thlang, Bible chang an rawn thlang hi a fuh mang e ka tia keimah lamah ka nunah a nung riau mai a. Juda ho ngaihdanah chuan Jentail miten Lal Isua Krista hnung an zui ve kha a thiang lo. An pawm thei lo. Mahse khawngaihna hunah khawngaihna thlarau chuan thliar bik nei lovin Juda mi an ni emaw Jentail mi an ni emaw thliar bik nei lovin a rawn kan ta si a. Petera hnenah thil hmuh tir a nei zel angin Petera a awm. Chutih lai chuan chung lam atang bawm lu uai thla hmuh tirin a awm a. Tichuan chu bawm chhungah chuan Fulia fa te, chungleng sava te, sa thiang lo thil tam tak infun khawm a awm a. Peter, tho la talh la ei rawh. Petera chuan, Lalpa, thil thiang lo ka ka lut ngai lo. Kan Pathian erawh chuan kei in thiang ka tih nangin thiang lo ti suh, a ti a. Chu veleh bawm chu chung lam a lak chhoin a awm ta a. Tichuan Peter rilrua thlarau a fiahna lo thlengah chuan Jentail te leh Juda te inkara pindan a lo thler ta. Pindan a lo thler ta. Jentail te ngei pawh hian chanchin tha an dawng ve thei ta tih thlarau a hriattirna a dawng ta a. Tichuan Kornelia inah kal turin Kornelia mitirte an lo thleng ta chiah a, Petera'n a zui ta rawngbawlna a nei a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni tih helai thu hian tuna kan chhiar takah khan chiang takin a ziak a ni. Jentail ten Thlarau Thianghlim an chang a, Jentail ten pawl tharna an dawng a, Juda ho rilru a na, Juda ho ngaihdan a ni lo ti hian an ti. Jentail te kha nung ve turin an phal lo. Unautu vawinia hian ka rilru a lo lanna danah chuan maw helai thu hi Juda rilru put hi a va awl dawn em tih ka rilru a lo lang a ni. Juda rilru hi ka put a va awl dawn em ka ti a. Misual Jentail nung tura an it loh, nung ve tura an duh loh, mahse thlarau in a khawih ta mai si a. Pathian thlarau an dawng ta mai si a. Fel nia inngai te rilru a na, nung ve turin an it lo. Tirhkoh Petera meuh an chhuah chhal a, Jerusalem khawmpui an koh phah a nih kha. A va mak em ti rawh u. Vawinia pawh hian ka ngaihtuah Kohhran hote zingah chutiang rilru Juda rilru pu chu kan awm ang tih ka va hlau em. Tu emaw misual thlarau kan kan thlinna leh kan tehna atanga thlarau chang tlaka kan ngaih loh te, Paul na dawng ve tlaka kan ngaih loh te hian Paul na hian dawng duh phian bawk si a, taksa chetna te an dawng duh phian bawk si a, Juda rilru pu a lo hnar mai a va awl dawn em tih hi ka ngaihtuah a ni. Awl tak tur chu a ni. Mahse ziak kan chhiar ah khan engtin nge tih chung thu chuan hriatin Pathian thil thlawn pek min pek ang kha an hnenah pek ve a Pathian a pek ve a hnu kei tehlul hi Pathian hnial rual ka ni em ni Pathian hnial rual em ka ni em ka ni a ti a chung chu an hriatin an ngawi ta a chuti anih chuan Pathian in zen tel te pawh nung atan sim a phal ta anih chu tiin Pathian an fak a. Helai ka duh tak mai chu Jentail misual kan tih te pawh Pathianin nung atan a phal ta, chu chu eng ni ah maw vawiin ni angah hian zu ni tlat a mawle. Chulai te chu i hawn teh ang. Sual vangin hliam kan lo tuar thin a, chakna reng nei tawh loin Lalpa thuam tharna beisei si mahse mahni lamah ding chhuak thei tawh lovin, Sual vangin vawiin kan nun hi a rum thin. Rawngbawltu min luhchilhtu leh rawngbawltu ni lo luhchilhtu sual hi a danglam chuang lo. Keini hian chawlh duh mai la sualin chawlh zai rel lo. Chumi avang chuan he thlalerah hian kan hring nun hi a rum thin, kan lungngai thin. Nimahse vawinia hian maw he Pentecost ni nge hi vawinia i tan chanchin tha thlenna ni a nih avangin chutiang mite kan nun hi Lalpan a phal a ni. Pathian fak an awm rawh se. A lam kan hawi a kan sim hi Lalpan a phal a ni. He Pentecost ni hi ringtute min thuamna atana thlarau lo thlenna ni chauh ni lovin vawinia misualte silfai kan lo nih a, kan lo sim a hnen kan thlen a, Van kawnga kan thlen theihna tur atana sim min phalsakna ni a ni tih hi vawiin ni zir chhuak tel teh ang u. Chuvangin he Pentecost ni Thlarau Thianghlim nge hi vawiin ah hian ringtute tiharhtu a nih avangin unautu eng ang mite nge a harh tih a harh thin, eng ang mite nge a khawih thin. Amah ngai ngawih ngawihtu, amah mamawhtu, a tel lo a nung ngam lo te Lalpan a khawih thin a ni. Pathian faknam rawh se. Mamawhna engtiat nge kan neih le? Tirhkoh ten Thlarau Thianghlim Pathian ram an mamawhna kha va lian em ti rawh u, a lian a ni. Khawvel lama inngahna tur an nei tawh lo, eizawnna te an kalsan tawh, Pathian ram avangin an nih nih an ni tawh. Kum thum leh thlaruk vel Lal Isua an zui tawh. Hmuhsitna an tawng a, tih duh dan a cheksawlhna karah Lal Isua Krista hnung an zui, mahse an zui ber chu van a lawn tawh si. Khawvel lama beisei tur neiin an inhre lo. Chuvang chuan an rilru lian ber mai chu maw engtikah nge Lalpa Israel te hnena ram i pek leh ang tih kha an rilru luahtu a ni. Vawinia hian Pathian ram beiseitu, Pathian ram ngaitute hnenah kan Pathian a hla ngai lo tih hi hre nawn leh teh ang u. Khawvelah hian engmah inghahna tlak awm lo ve. Vawinia hian Lal Isua Krista chauhin chatuan nunna a nei. Lal Isua Krista chauhin chatuan hlimna tluantling a nei a ni. Vawinia hian chu chu hre chunga amah hnaihtu, amah mamawhtu ni thei turin buatsaih ila. Vawiini ngei kan tan chanchin tha thlenna nia lo ni ang, sual simna nia lo ni ang, van kawng kan hawnna nia lo ni ang, pawl tharna kan channa nia lo ni ang a, Pathian Thlaraua kan hlim lehna nia lo ni ang a, sual kan thisanna nia lo ni ngei dawn tih hi vawinia hian a tharin hrenawn leh ta ila. He Pentecost Thlarau ringtute pawl thintute khan Min pawl a min chenchil theihna turin amah mamawhna haw u i nei ang u, amah i ngai ang u, kan Lalpa hnen i pan ang tih hi vawinia ka inchah duh tak meuh meuh chu a ni. Zentel a thiar lo, Juda a thiar lo. Engzat a tam pawh kan Lal Isua Krista hian a ngaidam duh. Lungngai sawi lei thei lo tuarin Kalvariah nang leh kei sualna a phur a. Kan sual man ban min tlaksak zo ta. Vawiini kan tan chanchin thlen na ni, Thlarau Thianghlim pawl tharna kan dawn na ni lo ni se ka va ti em. Beram no in talh ang a, chu chu Lalpa tan rimtui a ni ang a tih hian ka rilru a luah tlat. Unaute aw, vawinia hian nangmah kalsan ngam lo, kalsan tur lo kalsan la, khawvel nun kha nangmah ah lo kheng bet ngam la, lo thihsan la, Lalpa tan rimtui ah lo chhuak ve rawh le. He Pentecost thlarau hmang ngei hian Lalpa tan a rimtui lo nih theih nan nangmah paihthlang ngai leh hnawl ngai kha Lalpan hnawl tir che rawh se. Hallelujah! Chaw chu vawinia hian kan tan damna a tling leh ngei dawn. Chaw Pentecost thlarau nena miten rawng an bawl chinah chuan khawvel an khing let a. Rom Lalram ropui tak kha Lal Isua Krista ralthuam hmangin an hmachhawn a, an tukdawl asin. Unaute u, tun khawvel hneh a tukdawl thei tur chuan maw mihring chaknain a tlin lo, nu hrin atanga vawinia kan ken felna leh thatna hi chuan a tlin lo. Ka chiang a ni, keimah pawh hian ka chiang a ni. Rawngbawltu nih nan a ven zawh loh hi a tam em. A nihna takah chuan maw rawngbawltu ni reng chung hian a rawngbawltu kan nih nan a ven zawh loh hi a va tam em ti rawh u. Thian ta hmuh lai mi ta hmuh lai hi chuan maw insum a awl khawp, fel a awl khawp. A chhan chu maw rawngbawltu kan nia lawm. Mahse maw chumi piah lamah chuan venpuitu thlarau tel lova mihring chak lo zia hi apiang ten Lalpa an ngai thin a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Kan nun hian Lalpa mamawh rawh se. Tirhko ten Lalpa ram an beisei ang hian kan nun hian Lalpa ram beisei rawh se. Chutiang mite nunah chuan Lalpa thlarau hi a hla ngai lo. Pathian chu kan awm rawh se. Vawiin hian chu chu Pentecost thlarau pawimawhna, vawiin a ringtute min thuam thar leh tu tur chu a ni. Mamawh lo a thuam ngai lo. Heti zawng te hian ka ngaihtuah a nih leh mi tam tak tuna kan nun dan ah chuan min thuam ngawt se eng atan nge kan tih ang? Mut thluakpui mai mai tan chuan min thuam kher dawn em ni? Vah bopui leh mai mai tan chuan min thuam kher dawn em ni? Ka ngaihtuah thin. Min thuam mahse hmanna tur a awm lovang. Lalpa mamawhna kan neih san hi a pawimawh tlat. Lalpa kan tui hal hi a pawimawh tlat. Pakhat kan zep tel lawk teh ang. Psalm 42 ah ka sawi thin. Sakhi luite tui chak a thaw huam huam ang hian ka nun nei Pathian nung chakin a tui hal a ni, Psalm ziaktun a ti a. Mithiamte sawi sakhi chungchang kan zep tel tawh tawi ten kan zep tel leh lawk ang. Sakhi ten sih tui thiang dawn an chak tawh a, tui in an chak tawh chuan he lui tui satliah a ni lo an ti mithiam ten. Tui in an chak tawh chuan an inthuai thuai a ngai chutiang nih loh chuan an kawchhung atang hian bawlhhlawh rimchhia lo chhuak a awm a, chu chu anmahni ve thintu chinghnia leh sakei ten an hre hma em em a. Hmelma laka an him nan chuan sihtui thiang an in thuai thuai an dawn thuai thuai a ngai tih a ni. Tichuan an zawng a kawl va len cham a mi pawh ni se an va pan chang chang a, chu sihtui thiang chu an va in ta an in ve leh an chhung atanga bawlhhlawh rim chhe lo chhuak a reh a, hmelma laka an him thin an ti a ni. Unaute aw, vawiinah hian nang leh kei ngei pawh hi maw hmelma laka kan him theihna tur atan chuan mihring chakna na do zawh tawh loh tunlai khawvel tunlai thiamna leh vawiina material changkang lutuk pawina vawiinah hian kan nun min nuai mekna karah hian chutiang kara ding zo thei tur ringtu ni thei tur chuan maw maw thuam tel lo chuan a theih tawh loh asin thuam tel lo chuan a theih tawh loh. I chak lo chan kha maw chu mai te chu ani. Kan chak lo chan hi chu mai te chu ani. Ka ti thin alawm. Ka zo tep a. Hmanlai nunah kha chuan kha e tun nilai zanah khan Thlarau Thianghlim harhna dik tak kan chan theih nan tih thupui hmangin kan zir ho va. Sawi a hlawh khawp mai a, rilru pawh a kal thui khawp mai a, a chhan chu Thlarau chan Kan ram ina a sawi reng reng a thuhriltu thusawi za ah 98 in an sawi danah chuan kan Thlarau Thianghlim kan ram ina harhna a dawn hi a dem zawng an sawi tlangpui. Harhna dik lo anga puh an tum. Hlimlamna kan tih hi maw? Chuvang thenkhat chuan Khuangpui nufa tel lo harhna kan mamawh te an ti a, khati zawng te khan sawi an tum a. Hmanzan pawh kan ka tang deuh a kan sawi deuh nghe nghe a. A harhna dem zawng lam ni lovin kan tun khawvelah chuan maw eng harhna pawi lo thleng sela maw? Min chen chilh a mi a anga min chhuah a nih tawp loh chuan a cham rei thei lo. Cham rei thei lo reng reng. Nizan lama tul dan ngaihtuah chuan maw kha nula kha nizan lama tul dan ngaihtuah hi chuan a kum thum a chapah a daih ang a tih tur khawp hian an tul a. Mahse a tuk leh lawkah kha Kha tlangval kha maw Lalpa thlarauin a khawih dan ngaihtuah chuan kum sarih chuan daih anga tih tur khawpin a chang chhah. Mahse kar leh lawkah kha engatinge thlarau a chan kha dik lo tihna em ni ni lo ve? Vawinia tun khawvelah chuan maw sual hi sualna tur hi a tam lutuk, a chhah lutuk, sual hmanrua hi a turu lutuk. Ka sawi thin hmanlai chuan sual kawng vak kha awm lo. Misual nia kan tih pawl pawh kha tukhum sam zuah kha ni mai. Maw? Mi kawl thei lawh ruk ching leh tukhum sam zuah chiah kha misual a kan chhiar a nia ka tih lai khan sual dan kawng a vang em alawm. Kan venga zip lo kal lo tlan luh chang zip a lo tlan luh tirh in zip hnunga uai ching kha kan venga misual chuan ni leh mai. Sual dan kha a vang em ti rawh u. Pa te thui awi lo em ei tukhum i zuah a, a mawi lo tan rawn tia. A tukhum sam a tan khan a fel kha ni leh mai. Sual dan leh fel dan kha a tam lo ka ti hun lai chuan. Mahse tun khawvelah chuan maw tumah tel lo pawh hian i bialnu i bialpa awm miah lo pawh hian i khum laizawlah pawh sual pi tawp i khawih thei. Chu khawvelah chuan kan ding tawh. Kan thalai ten chiang khawp ang maw? A hmuna mahni phone nen ringawt pawh hian maw Pathian a do dal thei a, Pathian duh lo zawng sual hrem hmun tlang an khawp sual he khawih thei tawh sin. Chutiang khawp chuan vawinia hian nunah hian hun awl awm lo hian hmelma pa hian min luh khua min luh chilh avang tak hian Thlarau Thianghlim ralthuam min ti chak tu Pentecost Thlarau hi kan va mamawh em tih hi vawinia hian kan hriat a ngai. Chumini avang chuan haw aw, Lalpa mamawhna ti sang ila, vawinia kei chu ka sual em ai, min duh tawh lo ang tih ni lovin, a sual apiang te hian Lalpa mamawhna ti sang ila, Lalpa hnen pan ila, chutiang mite tana nun min phal a, hrim min phal chak tu, vawinia Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim khawngaihna dawng thei turin a hnen pan ila, he Pentecost ni ngei hi kan tan Thlarau Thianghlim lo thlenna ni. Van kawng kan hawn na ni, sim hming putlak kan rah na ni lo ni se tih hi vawinia hian ka duh tak zet zet a ni. Chumi tur atana chuan kan hun man leh zel tur zan inthleng pawhin Lalpa pawl tlak chenchil tlakin i hun kal tawh buai suh eng pawh lo ti rawh, eng mi pawh lo ni rawh chulamah buai suh, chulam ai pawimawh zawk chu vawiin hi tan chanchin ra thlen na ni a ni tih hian lo harh chhuak la. Vawiin ni ah hian kan Pathianin i sim a phal a, i nun a phal. phal a ni. Chuvangin nung rawh tih hi Lalpa thuchhuak a ni tih hi vawiin e haw u, i harhpui ang u. Tichuan he Pentecost ni nge hi kan tan nunna ni a lo ni ang, kan chakna ni a lo ni ang, Kohhran dinna ni, Kohhran tihchakna ni a lo ni ang khan tih hi kan sawi dawn i a tawp nan pakhat chiah ka zo dawn. Thlai thar kut tih kha engatinge Juda ten thlai thar kut ker kher kha Pentecost ni an lo hman? Ni sawmngan a khan thlai thar kut tih hming an lo phuah tih lai te kha tawp nan ka hmang dawn. Kan hria tirawh lo kan vat a thlai thar kan thlak a, thlai kan thlak a tirawh thlai kan la thin. Heti hian sawi mai teh ang. Pathian hian vawiin ni ah ngei hian chunglam chinung thlai thar kha nangmah thla ka duh a ni. Pathian faknam rawh se. Nangmah ngei khan Pathian in chunglam chi thlai thar ka thla ka duh. Midang tan a ni lo ve. I khati leh thin avang khan kalsan tlak a ngai lo che a. Van lam chinung thlai thar a kha i nihna ang khan nangmah khawvel lo ah khan Lalpan thla ka duh a. Rah chhuah tir a duh a ni. Chuvang chuan i tan thlai thar kut lo ni rawh se vawiin ni hi. Van lam chinung lo tiak kum lo ni sela, tiak ni lo ni sela, chu thlai thar ngei chu khawvela Krista Lalram tana rah chhuah thei tura vanin a phun a ni tih hi vawiin hi hre chiang leh ta ila. He Pentecost ni kan tan thlarau leh taksa malsawmna ni a lo ni ngei dawn a lo ni. A thu kan sawi te Pathian in kan za hnenah tharin mal min sawm sak theu rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih tu. Vawinia Pentecost ni ringtu te ti chak tura thlarau thianghlim i lo thlen a ni a Lalpa i kohhran ho te nangma biak buk ai hming fak a chawimawi thei tur atan hun tha min siam sak lehna avangin lawmthu kan hrilh a che. Hmanah khan Lalpa vawiin ni ang hi zirtirte tana Lalpa an lawmna ni, an hlimna ni a ni. Kohhran hote tana pawh Lalpa vawiin ni hi kan lawmna leh kan hlimna ni atan min hmansak ang che. Keimahnia thihsan ngai, kalsan ngai zawng zawng kalsan thei turin i Thlarau Thianghlimin Lalpa kan hnenah i ram rawn thlentir nawn leh ang che. Kan hun hman leh tur zawng zawng i ropuina tarlanna tur nih theih nan Kan Lalpa Isua Krista hming i khawngaih na kutah kan rawn dil e. Amen. Le kan hun te cher kaih hruai hnuaiah awm leh rawh se. Inkhawm vanzai kan lo rel hnai tawng a, Vawiin Pentecost pual a thil pek hi cheng sangthum 180 a ni a, Ramthar pualah cheng 700 a tla helaiin Pentecost pualin thlai thar thawh a awm a, Pu Lalchhanchhuah khan hian lehlam sak leh mai se hrawm e. Hla thlan hual chu ka nei deuh tho na chungin han thlan chak, thlarau lama han thlan chak riau nei te kan awm thei a, chuvang chuanin khang atan hian thlanna hun kan hawng teng thlan chak riau nei kan awm em? Aw thlarau thianghlim lo kal la kan tha ti che aw aw thlarau thianghlim lo kal la kan tha ti che ang che. Sanga kan sak zuah Malsawm tawngtai na in kan tu hril tu in min tin se tha awm e. Isua venghim sak cheu se. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim thlamuanna leh kawlna kaihhruaina duhawm tak te chu tuna leh chatuan thleng pawhin i zan hian a thar i lo awm zel rawh se.